Kum 2020 kum aiin 2021 kum lo thleng tur chu a rapthlak lehzual dawn. Bible-in a lo sawi lawk tawh angin kum 2021 kum lo thleng tur chu kum 2020 kum kan hman mek ai hian kum chhe lehzual zawk a ni dawn tih Nobel Peace Prize dawngtu UN agency World Food Programme chuan a hrilh lawk ta rup mai le. Kum a lo thar a, kan ngaihtuahna leh thil dang zawng zawng pawh thar tur anga kan thinlunga ngaihtuahna kan lo neih thin chu mithiamte ngaihdan leh thil chhui mite mit atang chuan a inkalh tlat thung a ni. 2020 kuma kan hun tawng mek chu kan hriat theuh angin thil lawmawm leh hlimna tur lam a vang hle mai a. He thil thleng hi Bible-in nau vei tan tirh a tih nen khan a inang ta hle a ni. World Food Programme hnathawktute chuan 2020 kuma harsatna hrang hrang Coronavirus telin kan tawk a, tun dinhmunah sorkar puihna leh mi hausa inphalte puihna pek atangin kan inenkawl thei tawk tih an sawi a. Leiba nem hmalam hun kan hmachhawn a tul dawn tih an tarlang bawk a ni. 2021 kum lo thleng tur chu Trampui thlen hun a nih dawn thu an sawi a, harsatna namen lo kan hmachhawn dawn a ni tiin a thin a phu dep dep tawh a ni. 2020 kum kan hman mekah pawh Africa leh ram thenkhatah chuan tram a thleng mek tih tarlangin chaw ei tur pawh an nei tawh lo a ni. Chaw tha ei tur hmuh loh avanga thi khawvelah an awm mek bawk. Khawvela mi harsa te tanpuina kawnga ke pen thin pawl tam tak chuan hna an thawh theih loh hun a thleng dawn a. Kan hma lawkah thimin min hmuak mek a ni tih mithiamte chuan an sawi a. World Food Programme chuan Bible-in a ziah ang ngeiin ṭam chu a thleng ngei dawn tih an sawi a ni. Amah ringtute tan erawh khawvel hi zawng kan khualzinna ram mai a ni tih hre thar leh ila, keimahni nun theuh pawh i inbuatsaih thar zel teh ang u. A pasal hual boral ta nen an thutiam tih puitlin nan an inneih ni tura ruatah mo thuam nen a pasal tur thlan hmun lam a pan zawk. Mihring nunah hian nupui pasal neih ni tluka hun pawimawh leh hlimawm bawk si hi a vang hle in a rinawm a. Inneih niah then leh rual, nu leh pa leh unaute nen hlim taka thla han lak ho te leh Inneihna ruai kila han rik hut hut lai te chu khawvel mawina belh chhahtu leh hlimna nasa tak a tling ngei ang le. Mahse vanduai thlak takin nula hmel tha leh fel tak mai Jessica tan erawh a pasal neih hun leh a hlim ni tura hun ruat chu a thleng dik dawn ta hauh lo mai le. A pasal hual Kendall Murphy chu kang mei thelh tuma a chhuah tumin motor in a su palh hlauh mai a. A boral zui tih an sawi a ni. Kendall nen inhualna an neih hnuah he vanduaina hi thleng niin September ni 29 chu an inneih ni atana ruat lawk a ni nghe nghe a. Hun a lo kal zel a, a pasal hualin a kalsan tak avang leh an inneih hun tur atana ni an ruat chu a thlen theih dawn tak loh avangin Jessica chuan kawng dangin ruahmanna kalpui a tum ta a ni. September ni 29 a lo thlen chuan inneihna mo thuam nen nalh taka incheiin photographer Mandy chu thla laksak turin a sawm a. A pasal hual boral ta Kendall Murphy thlan lam panin hun an hmang zui ta a ni. Hemi ni hian a pasal pheikhawk bun thin a kang mei thelhna but chu a chhungten an rawn keng ve bawk a. Pangpar rimtui leh mawi tak tak nen a thlanah dahin darkar hnih chhung zet a chhungte leh a thian tha te nen thla la in hun an hmang a ni. A pasal hual chan tawh mah sela camera hmaah hlim taka lan hram hram a tum a. He hunah hian amah tawiawmna hun hmanpuitu mi eng emaw zat an awm bawk a ni. Jessica thil tih chu mi tam takin ropui an tiin an fak mawlh mawlh mai a ni. Photographer Mandy chuan Jessica thlalak te chu khawvel mite hmuh theih turin internet kaltlangin a pho lang ta a, amah thlamuantu leh hmangaihna leh duhsakna tawngkam thahnem tak a dawng ta a ni. Chicago tlangval pakhat chuan fit engzat a sang nge i nih tia amah zawttu rawl thar pahnih te chu silaiin a kap hlum. Francis kum 17 mi leh Charles Riley, kum 16 a upa te chu October ni 20 tlai lam khan a nu in dawrah thil lei turin a tir a. Dawr chhungah chuan tlangval sang tha nelh nawlh tak pakhat Laroy Battle kum 14 mi an hmu a. Tlangnel takin fit engzat nge i nih tih an zawt zui nghal a ni. Tun hmain he tleirawl pahnihte nen hian Laroy chu inhre ngai lo an ni a. Laroy Battle kum 19 chauh ni mah se, feet ruk leh inches thuma sang a ni a. Tianga a san dan zawttu rawlthar pahnihte chu hruaiin a phuar bet a, silaiin vawi kua zet a kah hnuah an thih phah ta a ni. Cctv atangin ngawrh taka an chhui chian hnuah Laroy chu police ten an man a. Cctv a lang chu amah a ni tih a pha lo va, mahse midang kaptu te erawh chu amah a ni lo tih a sawi ve thung a ni. Laroy chu an han chhui chiang leh deuh a, thil sual a tih avangin vawi thum man a lo ni tawh tih an hre chhuak zui a ni. Vawi khat pawh hriam hrei chelek avangin an lo man leh tawh a ni. Leroy Battle chu tual thah thubuai an awrh tir a, tan in lamah an khung zui ta a ni. Nula ten a bialnu an nih manah thlahlawh an pe thin. Tlangval hian hna dang thawk miah lovin ngaihzawng a nei apiangin hlawh an pe ziah tih hriat a ni a. Japan rama hmeichhia ten an mipa ngaihsan rawn leh an bem thin Gigolo te zingah chuan hlawh hnem ber pawl a ni awm e. Tunah hian bialnu 15 a nei a. Bialnu pakhatah ni hnih chhung chauh len chhuahpuina hun a nei a, ni hnih chhung ringawtin Ian million khat a hlawh bawk a ni. Kum 18 mi a niin hmeichhia ten mipa an bem thin. Gigolo hna chu a thawk a, nula ten an ngainain an duh thei hle tih an sawi bawk. Amah hi a zeiin hmeichhia te han sawngbawl dan vel chu a hnehsawh hle bawk tih an sawi a ni. A bialnu ten an len chhuahpui apiangin a darkarin sum an pek a tul a, ei leh in leh thil dang te pawh nula ten an tumsak thin bawk. He Japan tlangval hi nula satliah tan erawh beisei tihsan vak chi a nih loh hmel hle. A nula kawm tur te chu an hmel leh nihna uluk taka zirchian hnuah chauh thutlukna an siam thin a ni. Nu pakhat pawhin thla khatah Ian million khat hlawh tur leh a bialpa ni turin a sawm a. A duh hun apianga hmuh a duh tih a sawi a, duh hun huna hmuh theih a nih loh avangin a sawmna chu a hnawl tih Japanese internet TV station Abema a hrilh nghe nghe. Nula pakhat kum li zet amah lo zui tawhtu pawhin he tlangval hi ka bansan thei lo a ni, mipa dang neih ve loh mi hipna a nei bik a ni. A kianga awm tawh chuan midang melh a har thin a ni, tiin a sawi lang nghe nghe bawk a ni.